Khuanu voh bik Pasaltha Liankima bung 33 na ziaktu Zela Bawitlung bung hmun khua chu an buai mep mep ngei mai le. Lalin chhungah chuan upa tawka chuan tihian bengsikin thupui a han vai ta a. Lalpa, eng pawh ni se, ka ngaichang lo mai ang che, min hrethiam ang che, a han ti phawt a. Tlangau pa chu koh nghalin thler tin a han au la, tumah ram chhuah loh tur ti la chuan tlangval te Lalmuala kalkhawm nghal turin hriattir nghal bawk rawh. Tlangval pahnih kha Liankima te koh turin tir nghal bawk ang che, a han ti nghal zung zung a. A ngaihna hre lo tak maia a upa puite leh Lalpa te chu han thlek kual vut vutin tihian a ngaihna an hriat loh zet hnu chuan a hrilhfiah ta a. Kham rang khu atanga kan rawn haw khan buaina kan tawk ta zauh zauh a. Chu chu a thenah chuan huai ho an ni a, a thenah chuan hringmi an ni a. Mipa te kan inmut chhawk a, serual riak khawm ang maiin kar kawngah pawh riakin a bial zawngin kan riak a, kan inveng zan khua thak thak thin. Chu chu hei kan khawram chhunga kan rawn riah pawhin a reh lo. Ram tuk hma ngeia he thil hi tihtawp a tan kan ngai a ni a han ti dap dap a. Liankima te pawh chuan huaiho thawm reng reng an hre ta hauh lo mai chu Mak an ti hle mai a, Liankima chu amah ngei thawh chhuah a, kham vel chu hrut tumin tuk thuan ei kham chuan a inbuatsaih ta sauh sauh mai. A han inpeih chuan chhun pawh a vang lai hle tawh a, a thil tih tum dan a han sawi chuan tuman hnial enah an en ngam lo. Hmanhmawh lo tak chuan khampui ber lam chu a pan ta a. Kalkawngah chuan fimkhur takin a mit leh a beng a chhi ran zel a, nakinah chuan kham hnuai chu a han thleng ta a. A hmanhmawh hauh lo chuan kham chuan chung khamin chhawr dawh lamah chuan a lawn chho zel a. Chutia en chhung deuh thaw a kal hnu chuan kham chu a fang chhuak dawn chu ni ta reng mai. Hmun khat an riah lohna lam hawi ami chu a ni mai tawh a. A han chawl tlat a, chutia chulai a hma bak chu a thlek vang vang lai chuan hmeichhe aw hi a rawn nui ta her her mai a. A nui a reh hnu chuan chulai ram chu a reh leh ta tlawk tlawk mai. A hnu hlawkah chuan aw hian a hnung lam atang chuan Liankim, i hma i kalna turah khan huai puk a awm a, mahse tukin in inbeih lai khan kan hotunu thil tih theihna in a nuai chimit vek a ni. He ngawah hian riak rei suh u, huai ho an rawn inhawr khawm hmain haw fat ang che u. Tin, ka rawn inlan lohna pawh hi enthlak rengin ni e, in haw kawngah pawh chawngmawi kha i hlatah awm tir suh ang che. Tunah inkhua pawh huai ho chuan an vel mek a, bukah pawh nangmahni rawn koh tura rawn kal te an awm tawh, nangmah chiah an nghak tawh che. I kut dawh teh a han ti a. Liankima chuan a kut chu a hma lamah chuan a han phar a, lung sen buang deuh thir ther hi a kutah chuan a rawn awm nawlh mai. Nula aw chuan, Kha thil khan chawngmawi ban rekah fe fe rin la, na a ti lovang. Chumi hnuah chuan inbuk bul lung chungah khan i lo dah dawn nia, haw vat rawh. Hawi ho, inremchang an chang reng e a han ti leh a. Liankim, mang tha phawt. He ngaw hi Va darh vek ang cheu a rawn ti leh a, a nih Liankim mang tha le a rawn ti a, Liankima chuan mang tha a han ti ve a. Buk lam pan chuan chak zet chuan a chhuk thla ta sawk sawk a, hmanhmawh takin buk lam chu a pan nal nal a, buk a han thlen chuan Liankima chuan an mi rawn tirh thu chu a han ngaithla a, muang lo chuan haw an tum ta a. Liankima chuan Chawngmawi chu an buk bul lungpui kiangah chuan a han dinpui a, Chawngi, i kut min han pe teh a han ti sap a. Chawngmawi chuan a kut pek pah chuan Ukim eng thil nge? Awiah a ti nghal a. A ban rawn za zawk chu a han en a, engtin mah a awm si lo. Liankima chuan lehlam a han lak khan sak leh a, rang tak chuan a han tai sak leh a. Chawngmawi chuan eng thil nge Ukim a han ti a. Liankima chuan i tana tha tur a ni mai tih ringawtin a chhang a. A bul lung chungah chuan lungvang lungvang tak chu a han dah zauh a, buk chu an an va thlen chuan muang lo chuan an mithah te lu te chu la in khaw lam hawiin an inzui ta haw thliah thliah mai. Bunghmun khua te chuan. An ral tlan te, kham rang khua te chu an lainat tlang ngei mai. An hawi reng rengah chuan hlauh an la nei tih hriat tak chuan Laltual an chhuah khawmna ah pawh chuan an hawi tang hram mai a. Lalpa Lalhmingliana chuan Bunghmun khua leh tuiah kan lo lawm a che u. He khua hi inkhua a ni tawh ang. Tunah hian ralmuang takin awm tawh rawh u. In thisen puba la tur chuan kan khawtlang tlangval rual te an kal a, khang ho huai lakah khan kan khawval rual te hi an tlawmin an tawlh ve ngai lo. Chuvangin in thisen puba chu lakin a awm ngei bawk ang. In thla a muan hnuah in in tur pawh kan khawr hlawm dawn nia tiin thu a han sawi dap dap a. Chumi hnu chuan hei kan khaw tlangval ram lama thangte pawh a ko turin kan tir leh ta si a, kan khaw tlangval te tawlh loh puan an silh ni chu a ral ram an din dawn tikah kan khaw nula ten in ban vek dawn nia. Tin, tawlh loh puan kha in puan ban apiang in inpang tel thin tawh tur a ni ang an tih lai chuan bunghmun tlangval te mitir an rawn thleng vel hlawl mai a, an khaw tlangval te Khaw lama an rawn pan thu leh Chawngmawi pawh dam taka an rawn hruai haw thu a han sawi meuh chuan Chawngmawi ni Chawngkhumi chu a tap ta rawih rawih mai. Chawngi, ka Chawngpui, i sak hmel tawn ni beisei lovin hun ka lo hmang tawh a, ka va lawm em. Mahse maw, chhungte nei lovin fahrah i ni mai dawn tawh si a maw tiin a tap rawih rawih mai a. Lalpa Hmingliana chuan, Aw han then hrak pa chuan Tlangval pahnihte chu kan boruakin a zir si lova milute chu pumah dah ula, tlang thawm lovin khua lo lut ula, mahni in lam pan mai turin Lalpain a ti che u tiin han hrilh ula. Tin, Chawngmawi kha ani te nupain nghakhlel takin ka khua bunghmun Lalinah ngei an lo nghak tih in han hrilh dawn nia a han ti dap dap a. Chutah ringfiah loh hian Chawngmawi ni te nupa khan Ka lal inchhungah ngei in fanu chu lo hmuak ula, tin Chawngmawi pawh midang pawhin chhungte in pa te, in nu te chan ho kha fahrah chuan in in ngai a ni mai thei. Mahse Bunghmun khuaah hian fahrah leh chanhai an awm kan rem ti lo va. Tin Chawngmawi patea Selluia khan tun atangin ka rorel ka inchhungah min tawmpui tawh ang. Hei hi Chawngmawi pa Lalropui ka zahna lantirna ni se. Tin, ka khuaah thlaleng taka rawn lut te hian inthla ngam nan leh thil tha lo lo zuitu che u hnawh kian nan naktukah kan mihrangte ral lu rawn lawm lam nan nen ka sepa hian khamrang mipuite thlahualna ni pah fawmin leh la ropui thlai chhiah nan kan phet thlu ang. A khuain ruai ropui kan kil ho ang a han tih zet chuan mipui chu an au thum hluah hluah a. Upa hmin pahnih laiin vawk pahnih ve fein An lal an rawn do ve bawk a, Lalpa chuan tikhan ṭin ta ula, zapliah hlim takin inkil za vek dawn nia tiin ṭinna in an inthlah ta a ni. Bunghmun tlangval rual te pawh chu tlai tlak dawn suar suar a, kawt chhuah lungdawh an rawn thleng ve ta rawih mai. Reilo te an han chawl det a, Khaw chhung chu muang changin an rawn lut ta a, Liankima te unau thum erawh chu Lalinah Chawngmawi thlahin an kawi sawk a, chumi zawh chuan anmahni in lam an pan ve ta chauh va. Zingni chhuak eng mawi tak chuang Bunghmun khua chu rawn chhun eng utin kil tinah te chuan sirva te chuan an awrawl neih tawk tawk te chu an rawn pau chhuahpui ve mek bawk a. Chu ni thar duhawm takah chuan bunghmun khua te chu an inbuatsaih sauh sauh mai. Zingkarah chuan ram tlu tur ang ang an bithliah te chu an talh nghal fek a. Bunghmun khaw tan chuan an hun tawn chhinchhiah thlak tak a ni dawn reng a ni. Fatute pawh a tute mai pawh chu an buai mep mep mai le. A then ten zubel an chhawp an han tauh zauh zauh bawk a, an hlim ngei mai. Chu ni set chu tukthuan ei kham chuan Lalmualah chuan mi hrang ral lu lam tur te chu an rawn chhuak ta a. Liankima chu a langsar nalh mai a, thangchhuah diar a rawn khim vah mai bawk nen Chawngmawi pawh Chawngtin Khumi thuam thil an han bel zet mai zawng. Lalpa leh Lalnu chuan An fanu mual liam ta ah an ngai lo thei lo va, an mittui chuan an biangah luan chhuah a rel leh thin a ni. Lalpa meuh pawh chuan chutiang tluka nula hmeltha chu an awm leh a ring tawh lo hial a ni. Mi hrang rual te chu an han lam ta heh heh mai le. Mi hrang lam an zawh hnu chuan nula tlangval an han chai leh a, chutah ngei chuan a ni Bunghmun khua vang naute lo vul chhuah lehna an mitin an hmuh ngei mai chu ni. Liankima te thian zaho chuan Lalmuala Zubel inchhawp tlar dal mai zinga mi chu Dawn kawn hmangin an dawn ve mek lai chuan chai ho an thawm a reh chiah tih chuan Valupa sial sira lam thiam em em mai chuan ti hian a rawn ti ta lauh lauh mai le. Kan bung hmun a thuam lei luai karah bung hmun tha dang khua vang note a lo vul leh ta e, a vul leh ta e tiin khuang rawn ben chilh a rawn lam a rawn lam chhuak ta heh heh mai le. Mipui chuan a hla thuchham an lo zaipuiin an lo thlekpui leh nghal nghal tawh mai. Chawngmawi chuan amah an phuahchhanna hla a han hriat chuan mi a ni hek lo le. Hla thu hmanga rawn chhawn vein neih zawng laia riang hluanin e. Bunghmun vul lai khua vang ka mawi ne maw, kei zawng ka mawi ne maw tiin a awki sang Tliang ral mai, ngaihlo bei zet mai a han cham chiah chu Mualsira zu lo khawn mek Liankima chuan a zu khawn chu a hak that mai. Hrat phiran a hnungah chuan a lo chum ve awk awk mai bawk a, chutah Tawna chuan ka nau i lam ve a ngai ta ngei mai le, Bunghmun khua vang chu a khingbai a awm tir a dik lo ang a ti zo hman chiah tih chuan nula rual chuan Liankima te thian zaho chu an rawn chim ta huk mai le. Lam mualah chuan an hnuk phei dawr dawr a, chawngin chutianga a hmangaih a han hmu chu lo nui ver verin a rawn pan nghal vat a, a kiangah Liankima taksa thlawp sahin a rawn ding ve ta chu chumi ang chiah chuan Lianhrima te ho pawh chu an nula nalh tak tak te chuan an rawn dinpui ve nghal a. Liankima chuan khuang bengtu chu han melh zauhin. Kan vul nan bungpui tha thang hniang i vul nan maw? Vul nan maw e? tiin a han chham ve ta a. A aw a lian tha bawk a, a hneh hem hem hle mai. Khuang vawi thum a han ben chiah chuan chung nula tlangval nalh tak tak te chu phu suauin an han lam kal ta del del mai le. Chu ni zet zawng Chawngmawi leh Liankima an han lam dunah chuan mi mit a fu a, an thlir ning lo hle mai. Ngurkhupa pawh zawl tlingin a lo chhai ve chat nen, Lianhrima leh Parte an inchhai ve leh bawk nen, chung nula chhuanawm pathumte leh tlangval chhuanawm te han lam ngawt mai chu hmuhnawm ti lo reng an awm lo ve. Upa tawkan an lalnu khum i Lalian khuai nupui a rawn kai chhuak a, Lalpa Lalhmingliana te nupa an rawn chhuak bawk a, Chawngmawini te Nupa an rawn chhuak leh bawk a, an han lam zet zawng chu ni chu mual hi a su a ni ringawt mai le. Chutah lam an han duh tawk chuan nula tlangval rual chu inkuah putin a laiah khuang bengtu leh seki khawngtu leh hlaril thiam an ding a, an lamna hel kualin darkhuang an vaw tuvu hlurh hlurh mai bawk a, nula tlangval te chu an chai ta a leh. A ri hut hut hi a ni ber mai. Rawl thar rualin mau theiin zu an lo sem deuh reng bawk a. Chutia ni a herh bawi hnu chuan Lalpa chu a lo ding chhuakin, Awle, ka khawnula tlangval inmawiin in va han nalh tehlul mai em? Tunah chuan kan ruai fatute an rawn inpeih ta a, ruai lam hawi tawh ang aw, kan khawnula tlangvalte hian Khawn thiang khawnin khaw dang kai lovin silh puan in silh ula, he khua hi ti thang mawi zel nang che u tiin nula tlangval te a thlahna tawngkam chuan nula tlangval te thinlungah thu a sawi ngei ang le. Hlim tak leh ui tak kham lo tak chungin chu ni chu an tawp ta a, ruai ropui tak nen an khar chil ve ta a. Chunga turni pawn Inchai, inlam, inhmel ka hmu ning nia maw? Ka va liam san hreh tak cheu em ti ni awm tak chuan Thlanglen kawlah chuan hreh takin a her liam ve ruai ruai mai. Chu ni tla tur chuan khawlu lam phula nula tlangval inhmangaih taka inkuah chial mai ni tla tur lo thlir ve vawng vawng te chu mittui tla chung ni awm ve takin Kawlkila a run a bik bo fo na thin chu hreh tak chungin a belh san leh ta. Chu chu khuanu rel niin a herliampui thin. A ni miau si alawm le. Bunghmun khua te pawhin hun inher chhoin a zir loh em avang chuan ram tukna tur pawh an lal chuan a upa te nen ngun taka an ngaihtuah hnuah a hmun sawn mai chu an duh ta a. Chu an duhna chu khaw chhung mite chuan zawmin Thingthelh rama an khawhmar lam a mi thlikva kam chu an ṭheh ta a. Ṭhian Liankimate ṭhian zaho chuan inlawmin zau khata riak te chu mi 20 30 te an ni hlawm ṭhawlh a. Sapelna thilva luipui hnar lam ranmual thiangram chu an hlat lo bawk a. Tum khat an buka an riahpui Pu Laikhia chuan sele lian set mai a kah theih loh thu a han sawi chuan an beng a khawn hle hlawm mai. A hnuah sazuk chal tha em em mai a hmuh thu a han sawi leh zel nen an bengah thil dang a leng meuh lo chu a ni ber mai. An upa ber chuan lo hi i vat zo ila, sape lamah rilru kan dah tlang dawn nia. Hei kan pasal tha te unau nen mi 20 lai kan ni ve a, a han tih chuan an lo pawm tlang hle mai. Liankima te unau phei chuan chawhma tha bak vah tur an neih tawh loh vang chuan an ri te an bunpui thei deuh reng a. Chutianga chawlhkar hnih vel zet an riah leh hnu chuan an zau buk hmun khata riak te chuan an zo fihlim ta. Haw phawtin Hun engemaw chen chu an khaw ram bel thar te pawhin an han buai leh nak nak a, an zau mai te chauh ni loin chu sele chu pel an rel thu ta a. Funpui erin zen an deng sauh sauh a, mual thiah ram chu sa tam tak te chu pel an chak bawk a, phur takin an inbuatsaih ta sauh sauh mai le. Zingni chhuak eng mawi tak chuan Bunghmun khua a rawn chhun eng leh ta phut mai le. Chu ni thar meuh zawng pasal tha te ram chhuah tum te tan phur awm tak a ni. An mamawh tur ang ang te mahni in lam theuhah te an buaipui leh map map hlawm a. Liankima te unau pawh an inbuai an buai an inbuaipui ve ta zak zak mai. Tun tum chu Hratphira chuan ka u tawna tel ve thung rawh se keiin ka nu leh Vultei in lamah ka lo pui ange a tih tlat avang chuan Liantawna pawh chuan a nih Hrata khuaah hian beng leh mit lo chhi kar ang che aw. Ral emaw Sai emaw a hnai a nih ngat chuan Pavawma lo rawn vat zel ang che. Tin, Pavawma fapa Chhuna khu lo kai hruai ang che aw. Khunau khu a huai sen hrep a, a thluak hmang thain lo fuih awl lo vang che. Ramva leh hunah kan unauin kan la kai hruai dawn nia a han ti chharh chharh a. Liankima chuan ni e, Rothuama khan an rawl thar kaihhruai ho zingah a filawr bik zel mai a tih tak kha. Kan khaw tan hian mi chhenfak awm tak kan chher chhuak tam leh Kan khawtlang a ral muang a ni mai a han ti ve chharh chharh a. Lianhrima a rawn chuan kai takah chuan an ni unau pawh kawt chhuah lam hawi chuan an inzui chhuak ve leh ta a. Kawt chhuah an han thlen chuan mi 20 bawr vel chu an lo thu thap tawh a. Liankima chuan an valupa Rinngaia chu a han bekbawr sapin an khaw zaupui paltlanga kal tur an nih avang chuan mi pahnih vel lo zuk kal hmasa a. Sava chap bawh lo zuk pel tha a hriat thu a han sawi sap a. Valupa pawh chuan ni e, nang leh i u hi lo zuk kal hmasa ula a tha ang a han tih chuan Liankima leh Liantawna chu an liam ta nghal a. Va chap an lut tan tih ah chuan sakhi chal tha zet mai an pal tlan ta phat mai reng a. Liantawna chuan Taia titeh fimkhur teh ang hmiang tiin a han bek bawr sauh a. Liankima nen chuan thawm nei mang hauh lo chuan An kal ta zung zung mai a, chung hringmi thlahtute tang reng a, mi hrat khawkeng ramhnuai nungchang engkim mai lo thiam tawh te meuh chuan hnahthel zingah pawh thawm nei hauh lo maiin an thawm neih lohna chuan an hma lama chap thing khih hnawk rup mai kara saza nupa tla mek te chu pen tlem tein an hnaih tir zel a. Nakinah chuan Liankima bengfing tak mai chuan Saza hnar tum deuh dat thawm chu a hre ta tlat mai le. Ding chatin a din rual chuan a hnunga a u kal mek chu a din tir ve nghal chat mai bawk a. Liankima chuan hla tham thawm nia a hriat tawh lo vang chuan dim tein a ip te a nghat a. A u pawhin a ti ang chiahin a rawn ti ve nghal a. An beng leh mit an han len kual char char a, a tawpah chuan Liankima mit chak mit chak tak chuan an chhak hla lutuk lo va, Saza nupa lo ding thiang ral mai chu a hmu ta a. A bul set a a u pawh chuan rang takin a rawn hmu ve nghal thuai bawk a. Liankima chuan a vei lama mi khi ka kap ang a, a ding lama mi khi nangin aw a han tih chuan Liantawna chuan lu lo buk nghatin an pahnih chuan ngun thluk tak chuan an han tin fang fang a, an silai chu a rualin a puak ta thuai mai le. An sakha te chu an nghawngah ve ve a, silai muin a den avang chuan an thlep hnawk a. Tho leh tur awm hauh lo chuan an ke an leng bat bat a, an zal ta raih raih mai. Liankima te rah lehlam atang chuan an thiante an hnunga mite chu an rawn kuk raih raih a, Liantawna chu an lo chhawn ve raih raihin an sakah te kawnga an lak thlak fel hnu chuan an thiante chu an rawn thleng thla ta a. An val upa a rin ngai a, Sial sira leh an val u lamte chuan che heu leh. Pasal tha unau han hmasak tir man chu a awm chek mai le. A che ka tui ber mai chi khai aw, a va han tui dawn em an rawn ti tliar tliar a. Tlangval ho te chuan a zawnna an han siam sawk sawk a, Liankima te lo vah riah bawk chu an panpui leh ta nal nal a. An riah bawk hi mi 30 dawn leng an sak a ni a. Tlem thawm thata mut theih mai an inbeisei avanga hmanhmawh duh lova kal an ni reng a ni. Liankima ten an buk chu rei lutuk lo an kal leh chuan an thleng ta hlawl mai a. Chawchhun te an ei fel hnu chuan an val upa te chuan hna an han sem zung zung a. Tlai ni tlak dawn suar suarah chuan an inpeih ve ta hram mai. An val upa te chuan a tuka celeb pel pawl leh sazuk pel pawl chu inthen an han rel ta a. Zan lamah chuan khawtim chhian hmaa zanriah barin chumi zawhah bukah meipui chhepin a bul a chuan an thu bial laih mai a. Eng eng emaw sawiin a chang leh a nui leh ham ham thin a. Zan te a lo rei takah chuan mut zai te relin an mu ve ta thuai mai. Zan lamah chuan tui taka mawhin a tuk khawvar eng mawi takah chuan bunghmun tlangval rual te chuan an tih tur ang a han ti sang sang a, chumi hnuah chuan eirawngbawl tuten ei an peih tak si ah chuan saza cha leh a sek te chu hmehin puar tlang takin tukṭhuan an kil za ta a. Tukṭhuan eikham chuan ram chhuak tur te chu hmun hniah inthenin an sapel awmna lam ram ve ve chu an pan ta a. Liankima leh mi panga velin sazuk an pel a, a bak zawngin sele a sih tlan laiah chan chilh thup maiin Liankima chuan an sa beih lai chu a hnu hma chu a han thlek thuak thuak a. Chu sa chuan mual te reuh te a Sazuk nghawng hlap hmun chu a pal tlang fo tih a hriat chuan chulaiah chuan chang turin mi pakhat a thut tir a. Chutiang chuan a thiante chu a then darh zel a, ani erawh chuan an piah Saibawl lui chu a pan ta thung a ni. Saikhum luiah chuan Sazukin A tlak chilhna khan a han zawng zar zar a, chutia hun rei tak chhung a zawn takah chuan a chhak lam hla vak lovah chuan zuk chalin a piah kawr rah lehlam atanga lehlam mual inhawi tawn tlang dung hriam lai ve ve a, a kal kai a kal kai tawna chu a hmu ta reng mai. A han chik vang vang a, a kawr kaina zawn chhak lam atang chuan chumi mual pahnihte pel tha rawk khawp a. Zaman hmawng ding awn tawk mai chu thut nan a tha dawn a hriat avang chuan Zaman hmawngah chuan a lawn ta zawi zawi mai a. A duhna lai hmun rem tawk taka han thlen chuan a han hawi kual vang vang a, a vei lam mual rem laiah chuan savawm sumruk vel awm hi a rawn chhuk thla ta buang buang mai. Ngawi rengin a lo en a, chutiang ngawi renga en lai chuan a chung hnawk awm awm khawm rup chu A rawn ri sun sun a, a han en chian nak chuan savawm no nei a no ho va, an nilum aina kung an lo lawn chilh a ni tih a hre ta. Ngawi reng chuan a hnuai mi a pui chu a han en ran a, chu savawm chu a kung bul a thlen chuan a rawn lawn chho ve ta zut zut mai. Liankima chuan silai ri lova va chin fel a ngai dawnin a hriat avang chuan a hma hmawng hmawng kak kar. Kam lehlamah chuan lo tawmin a rawn thlen chhoh hunah a lu a lo sat pawp thei tur chuan a lo inring ta ran mai. Savawm chu rawn chho zelin Liankima'n a lo chana chu a rawn dak ta thut mai. Chu veleh Liankima chempui dar huai chem chu a pe sen chawk a, Savawm lu chu a ri buai a, Liankima chempui chu a luah chuan a tlu ngur mai. Liankima chu hnai zetah a han thawk khawm a, Liankima chuan a chem chu a han kar salh a, Savawm chuan na a ti khat a ni tur a ni. A khur hluk hluk a, a thawk khaw leh luih luih a. Liankima chu thawk khum hnai bawk a, Liankima chuan rimchhia a ti hle mai. A chem chu a han karna leh salh a, a din dan a siam rem hret hret a. Savawm lahin tlak a hreh em avang chuan a inham tang ve fan mai bawk a. A rawl a chhuah deuh ngur ngur mai bawk a, Liankima chuan a ke a rahna a siam fel chiah tih chuan Savawm chu rawn chhoh tumin tan a la ta a, a inhnaih tawh si a, Liankima chuan a chem pakhat zawk chu rang taka phawrhin chu Savawm hrawk hrui chat ngei tur chuan a han vai hlawi phei thawt mai a, a dar huai chempui hi chuti tak chuan a lo thawk na tih a lo hre bik si lo. A tlak ve phah teuh ngei mai. Savawm nghawng chu a lo chhawk zawk mai niin a lu lam chu a hnuai kawr te ah chuan a leng thla lawp a. A tak pawh chuan um zui ve nul nul in Liankima chuan a chunga a naupahnih awm te lo dak dat dat chu a han en a, a khawngaih ang reng hle mai. Mahse an pui kha a thah loh chuan an ni khan a hmai vun hih ngei an tum a ring si. Nakinah a thianten khawi peih an awm leh an hawn ve mai ang chu tiin a silai a dahna bulah chuan a thu ve ta a. Liankima chuan hmuamda awm vel a han nghah hnu chuan an piah kawr ral lamah chuan thawm a hre ta. Thawm a hriatna lam chu uluk tak mai chuan a han thlek vang vang a, a han thlek ngelah chuan zukchal ki mawi em em mai chu a rawn hawi chhuak ta vah mai. Liankima chuan ngun lutukin a lo thlir ran a, zukchal chu nalh leh intih mawi tak ngeng tak mai hian a rawn thle phei bak bak zek bawk a. Liankima pawn silai lo her rem vein a duhna lai hmun a rawn thlen hun chu a lo nghak ve ran mai. Chutih lai chuan rah lehlam hla taka sele an pelna ram lamah chuan silai thawm ni awm tak hi ri raih raih thawm chu a beng chak tak chuan a hre thei. Then sakin, Tu berin nge sa ropui chungah chuan thal chu thlah ni maw? a ti rilru niap niap a. Zukchal chu rawn pen zel chu a ding ta tlat mai. Liankima chuan uluk lutuk chuan a chezia chu thlek ranin chutiang ang reng renga zukchal fing leh thawm dim thiam a la hre lo. Mihring ang maiin a hmuh theih chin chu uluk tak chuan a thlir a, a hnu lam a han thlir let leh a. Chutia a hawi kual vel lai tak chu a nghawng tumah tak chuan a han kap ta thuai mai a, zukchal chu a sir lamah a kat dawr a, kal luih a han tum a, kal luih tum sa teh mah se a thain a zo lo tih hriat tak chuan a awp ta rup mai. Liankima chuan a ke leng fat fat lai chu thlir pah chuan a silai mu a han sawh leh thuai a, muang chang chuan a chhuk ta a. Sazuk awmna a thlen phei chuan a lo thi fel der tawh. Silai chu van lam hawia lek kang chung chuan thlangkip thawn nan za thuam pan e, zuk sial ram dai ka zalh nan maw rual in e, lu rak zu u law a han tih chuan silai chu a han hmet puak tawt a. Zukchal chu a han thlek vat vat a, a chungah thu chung chuan vaibel a han siam a, vaibel a zuk zawh hma chuan a thiante Valupa Sialsira ho chuan an rawn kuk ta vau vau mai. Silai chu vanvawr zawngin a han hmet puak leh tawt a, an rawn kuk leh chuan an rawn hnaih ta bawk a, a lo chhawn ve vat a. Tlangval panga leh Valupa chuan an rawn pawh chuan hla do te han han chham leh a. Liankima chuan savawm a sahhlum tlakna lai te, an inbeih dan leh an chung hnawka a no awm thu te han sawi chuan Luai chuan khawnge a no chu naupang lawmah a hawn teh ang tiin a han lawn a, a rawn ak thla ta a, an chiau chul mai. An lo lian ve tawh hle mai a, khawi atan chuan a tawk viau e tiin an zinga naupang ber chu pakhat zawk chu pe ve in, Kan khawianga a len deuh hunah kan chhuah daih dawn nia a han ti then a. Valupa Sialsira chuan an naupang ber chu buk nghak te kha Han koh la, Savawm sa nen kan nih dawn avangin kan tam hneh a ngai ta nih hi, tiin thu a han vai zung sung a. Tlangval chu Savawm note nen Savawm lu leh Sazuk dar nen chuan buk lam chu bawr takin a liam ve ta nghal a. Midangte chuan changel hnah te chu an han sat a, phah thlapin a sa chu Sazuk leh Savawm sa thau zet mai chu an phawk ta hlawk hlawk a. Khua a lo tlai lam tawh bawk nen an thiante an lo thlen chuan muang lo ila thim hmain he kan sa hi buk thlen hman ila kan thiante an rawn hlawhtlin ve pawn Kan hnawk lutuk loh nan kan val upa in a han tih chuan an phe sang sang mai. Buka lo awm zawng zawng te hi mi pasarih nen pawh chuan an zawh tawk meuh a ni. An han ken chuan an zo thei hram a, mahse tumah ak zang tak an awm bik lo thung. Buk an han thlen meuh chuan ni pawh a her bawi tawh a, chawchhun te pawh chu an bar zung zung a, puar dilh chawlh an neih chhungin Vaibel bengkhat an han zu ve deuh bawk a, chumi hnu chuan sa chanin an phe buai leh ta zak zak mai. An han inpeih meuh chuan khua a thim ruai chu a ni tawh a, chutia an buai reh hahdam ve leh an rilruk lai chuan bukah chuan a naute pahnih chu an rawn lang hlawl mai. Valupain thil nihphung a lo zawh chuan chu tlangval chuan kan sile beih mekin Zaluta a la daih mai. U Tawna'n A kap hman a, mahse Zaruta kah fuh a hlo vangin a sahuatah a kap ta lo ni. Chu Selhe chuan Zaruta chu a malpuiah a kiin a kiin a thil a, a kalpui ta daih mai ni. Chhui zui dawnin khua a thim ta si a, U Rinngaia'n min rawn tir ta ni a han tih chuan an hawi phawk hra hlawm mai.